Pawh ni se i ka hla sak tur mil zawkin thil ka sawi tawh zawk mai dawn nia, hla pathum ka rawn sa dawn a, engzah nge sa rawn tih awm lo a, keimah rilru lang pawh kan sang e. Tunah hian ka hla dawt leh ka min lo rin sak turin min hmangaih lo i thei lo tih kha ka rawn sa a, ka mi ka testimony kha ka sawi na chuan ka sa leh mai dawn nia, Zohana ziakah chuan engawrh chu min hmai min hmangaih lo i thei lo tih hi aah. A mak khawp mai a, Bazar Mawia'n a phuah hma hian chumi mil chuan Pathianin thu min pe tawh a ni. Bazar Mawi hian a la phuah miah lo a chulai chuan a thu a ka nei a, ih Bible ah khanin sermon ki deuh lek lek hian thu ka dawng a. Chuanin Family Worship Tree leh chhuk dawn khanin Bazar Mawia'n min rawn bia a, a hla min rawn thawn khan ah ka mittui hi ti tla nghal a, ah engtinge niang minute 20 velah hian ka sak thiam nghal vek a, ka thiam nghal vek a ni hla pawh kha a chhan chu ka rilru khan tla na lutuk a. Chu chu Pathianin thu min lo pek lawk tawh chu Johana ziakah hian a ni. Chutah chuan mihringin a thian aia a nun a pai a liam a, hmangaihna nasa tuman an nei lo a ti a ni. Chumi awmzia chu Mizo ten kan nei, thian chhan thi ngam kan ti. Chu aia hmangaihna lan tir nasat dan chu engmah a awm lo. Chu tak chu lo Lal Isua a rawn ti. Chu tak chu ni Lal Isua hian a rawn ti maw? A ropui lutuk a nih chu. A Kraws aia bawlhhlawh zawk, Kraws aia tenawm zawk, bawlhhlawh zawk, tlawm zawk, chhe zawk hi nang leh kei min tlan nan hian thlan tur awm se maw? Lal Isua hian a la rawn thlang tho ang. Ngati nge thuthlung hluiah te pawh kan hmu a, thisen chhuak lovin sual ngaihdamna a awm thei lo a ti a, mahse a ban te kha zai thi sak mai se, tak te khan a tawk mai lo mi, a thi mai thei lo mi hahdam zawkin tih te hi ka ngaihtuahna a awm thin a. Mahse ka tih a tlawm ber, a chhe ber kher chu rawn thlan Lal Isua chuan a chhan chu maw nang leh kei hian hria se min duh pakhat a nei a ni. Chu chu maw Lal Isua hian a a bak awm tawh lo hian a vawr tawp hian min hmangaih a ni. Chu chu hria se Lal Isua hian min duh a ni. Lal Isua'n a rawn champion pui chu maw hmangaihna a ni. Khawvela thil khawp hriatna zawng zawng, finna zawng zawng, thil tih theihna zawng zawng neitu chu Lal Isua a ni ber. Lal Isua'n min tlan nan hmanraw dang a hre hlei nen, hmanraw dangah hlawhchham vek chi thuthlung hlui kan en chuan hmanraw dang hman reng rengah chuan a hlawhchham vek a sin Pathian kha a thil siam avang te khan a inchhir hial a nih kha. Mahse a rawn hlawhtlinpui chu maw, a rawn champion pui chu hmangaihna a ni. Hmangaihna rawn thih chin asin Lal Isua hian chu tak chu lo kei hmangaihna in mi a siam tha thin. Kan hmangaih tlat chuan mi hian min hlat thei lo. Ka ni hi kan example lawk a ka hmuh reng chah em avang ka ni hian i ka ni hian in a tawng hlawk hlawk hei hre tho ang mi phei chu in hre zual ang a hei nge a kan a hming ka sawi lo mek a an chhungte ah kan chhungte ah khanin lo enge lo rimtui lo deuh an lo awm bawk a a vin hlawk hlawk a a ti hlawk hlawk mahse an hnaih ber tlat na ti nge vin vin hlawk hlawk mahse a thinlungin a hmangaih tlat na kha an hmuh hmaih lo reng reng. Chu tak chu lo eng ang pawhin kan tawngkam hi lo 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 pawh a ni maithei, mahse thinlunga kan hmangaih hi chu maw mi hian an hai thei lo reng reng. Chuvang chuan hmangaih nan te hian lo rawn bawl tur kan lo ni. Pathian hmangaihna hi kan duh em em mai maw kei chu kan sawi leh duh chu ka zai hmain ah eng lo aw ka hmanhmawh lutuk a tlemin ka hre awm deuh ka nin relax lo. Pathian hmangaihna hi ka duh em em a, ka ngaihna ropui ka ti a, kan pian thar hlim kha Pathian hmangaihna hi heng mi zat lek hi Lalpa ka hria a, Pathian hmangaihna lian lutuk atangin tlem te tem tirin ka awm a, Lalpa heti chauh ka tem a ni bawk, kan nuna thlak danglam a nia, Lalpa i hmangaihna famkim hi eng nge ni ang le ka ti a ni chu. Lalpa i hmangaihna famkim hi min hriat tir lo, he khawvel hi ka sual leh thei tawh miah lo ang i hmangaihna famkim hi hria ila tih ka rin dan tak tak a nih chu maw a chan chu Pathian hmangaihna tlem te kan min tem tir khan ka sual ka nasa lutuk a, i hmangaihna famkim hi Lalpa hria ka sual leh thei tawh lo ang tih hi ka rin dan a nia, ka dil thin mittui nen tak hi Lalpa min chhana chu maw. He tisa hian Pathian hmangaihna famkim hi a dawl zo lo. Pathian hmangaihna chu an nasat lutuk avangin he ka tisa hian rawn hria se, Pathian hmangaihna famkim hi min rawn dawn tir se, ka thi tawp ang. Dampui chi ni lo, a nasa lutuk tih hi ka rilru a lang ta a ni. Engtikah nge ka hriat famkim dawn? Thih hlau thin ka nia maw kei hi ka pian thar hma te phei chuan leh zual thih hlau thin ka nia. Pathianin min chhuah zalen nan a rawn hmang ta chiah chu chu. Ka mut dawn te, ka nu te ka vena maw te, ka unau te ka vena, kan inneih te ka en chho a, ka thi dawn tlat hi ka hre ka mu tur te maw, kan nei ang lutuk hi, ka thi dawn tlat hi ka hre tlat mai ni chu, kan nei nasa lutuk pian kha maw, chuan ka mu a, hei vawi ni thleng chuan ka dam ve leh zel chu nia. Mahse Pathian in min chhuah zalen dan ka sawi kha ka sawi duh zawk a ni. Thil tur hi ka mu ngun lutuk ka thih dawn hian ka inhla thlap zel. Chuan i khat khat lian vel khan ka mu a, e Pathian i lo kal thei lutuk ang chu maw, Pathian i lo kal leh thin a, a van ram kai lo chiah chiah in ka tan fe a hreawm duh lutuk a ni chu maw. Tak chuan engtin nge min chhuah zalen ta? Pathian chuan engtin nge tih kan mut thilh lai te hi kan hlau thin a, mut hlum mai leh kan lo hlau thin. Pathian thu a awm a ni aw, Pathian thu chuan engtin nge tih? Tichuan ka mu chu ka lo muhil ta a. Lalpa chuan min lo chelh reng thin a ni tih Hallelujah! Ka han ropui ka van ti tak em! Kan nupui, kan pasal, kan nu leh pa, kan unau, kan then leh rual, kan hmangaih te pawh hi maw an mut lai em em a chelh reng theih hi chu kan nei lo. Kan mut lai em em a min chelh reng tu hi chu kan nei lo. Khawvel hmangaih tu te hi chu maw Lalpa erawh chuan tichuan ka mu chu ka lo muhil ta a, Lalpa chuan min lo chelh reng thin a ni tih thu i Hallelujah! Lalpa hian kan him tak zet zet a ni. Tichuan aw ka peng leh hlek thin a, min lo hrethiam bula Pathian hmaina ka tuipui a, thenrual zingah pawh ka sawi nasa a, mittui nen thenrual zingah ka sawi nasa a, tiang khan ka tuipui em em a ni Pathian hmangaihna kha. Ah tiang reng reng chuan ka rawn awm chho a, chuan min hmangaih lo i thei lo tih hi ka sak a lo tul ta a, ka ti nge, min hmangaih lo i thei lo tih hi ka sak a lo tul a, Pathianin remchang min lo hawn ta a, e Pathian lo hmang khawp mai a, Mizoram ah phei chuan helai ah enge dinhmun ka hre lo a, e Pathian khawngaihna a vang chauh a ni a, ka sawi mai chu maw, nichin ah khan rawngbawlna ah nasa takin ka inhmang thin ka tih kha, tah kha chuan khawngaih rawngbawlna a ni tih ka hre lo a ni chu. Pathian khawngaihna avanga he rawngbawlna hi chelh ka ni tih ka inhrethiam lo a, midang tan khan hriam leh zum mai ka lo ni a, ka rawngbawlpui te tai thlertu, at thlertu, vitna tu ka lo ni a, a ti lo ka hre thei lutuk maw? Mahse vawi ni chuan he rawngbawlna hi maw ka tih loh pawn Lalpa hian thawk tur a ngah lutuk. Keimah hi ka lo awm ve a, Lalpan min khawngaih em avang hian min thawk tir ve chauh zawk a ni, lawmawm tur hi ka ni lutuk maw? A nihna takah chuan erawh a hma chuan min min fak se tih vang hian rawn ka bawl a, thil tha ka ti a, ka status avang ringawt ten rawn ka bawl a kohhranah te ah eng nge niang hremhmun tlak hlauh lutuk avang ten a pawi miah lo mahse a pawi chung lo mahse Pathian ten min hruai min hruai a e eng pawh ni se mahse status avang ringawt te maw thil min min fak se tih vang ringawt te acting ringawt kha chuanin rei lo daih lutuk lo a tin Chutiang chu a lo tha lo ni. Hlauhna ten min lo nawr kal thin a, tih that loh hlauhna te, fak duhna ten min nawr kal thin a. Mahse Krista avangin vei ni chuan Krista hmangaihna chuan min lo nawr kal ve ta ni. Lalpa chu fak duh rawh se. A ropui ka ti tak zet zet a ni, a dan a dang a ni. Chuan ka zai ṭep tawh nia, vanah chuan Pathian hmangaihna famkim kan dawng ang tih kha ka hre ta a ni. Chuan thih hlau thin min chhuah zalen dan chu maw, engtinge Pathian hmangaihna famkim chu ka dawn dawn? E vanah mawle. Vanah ka chuan van ngaihna min pe ta nih chu engtik ni emaw chuan ka la thing a, ka mihring nun hi chu ti a, ka mihring taksa hi chu ti hian a mai mi chhing a, ka meng leh hi thlarau ka nia ka ti ka lo in dream thin hi chu Bible zirtirna chiah chiah ka va sawi tur pawh tur ka hre lo va, ih kan pastor te pawh an hre zawk ang a, tunge van tirh koh nge min lo la dawn hi ka hre lo nih chu maw, maw Stephen an den hlum kha chuanin Isua ka hmu pa ding lama thu in a ti thung a Stephen kha chuan. Mahse, eng tunge van tirhkoh ten min lo hruai dawn nge ka hre miah lo. Mahse, ropui ka tih tawp theih loh chu maw ka tuk khi ti ul thin ni chu kei chu ah i ka lo hmu ka ul ni pawh min lo hre thei lo. Ṭah te ka zak tawp miah lo ni chu chhan chu ka ṭap tam ve tawp tawh a mipui hmah hian Pathian hmangaihna avangin ka zak ve tawh lo. Ah hei van ka thlen hun chuan tihian ka mai michhing ka meng che ka hmai Lal Isua hi lo awm dawn hian ka hria ni chu maw. Lal Isua hi a lo awm ang a. A mit a hmangaihna mitmeng ka va hmu tur hi, hmangaihna famkim ka va hmu tur hi, vanah mittui tlak a awm lo an tih hi ka bawhchhiat hial ka ring a. Lal kan kuang a, taraw khan an inkuang a, engtiang a hmangaihna nasa nge niang le ka tia ka ngaihtuah thin hi chu a hmun ropuina leh a mawina khi ka suam tawh thiam lo, ka hisap thiam lo. Mahse ka thiam ruai ruai chu maw Lal Isua hmangaihna famkim ka chen tur khi ni maw van kawtthler ropui zia te an sawi thin a, a tehkhin. Kha a hun laia tehkhin tur tha ber a tehkhin a ni mai a, Bible hian rangka chak bawk thler tih te pawh a tehkhin tur tha ber a tehkhin a, khalai huna thil lu kha. Mahse, van khi ka hisap thiam lo a, nakhin ka thlen hunah nuam ka ti ang. Mahse, Lal Isua hmangaihna erawh hi chu ka hisap thiam ruai ruai a, ka suam tawh thiam thiam ruai ruai thin. Tah chuan ka chen tawng a, Hallelujah, ka ngaihtuah thin lo, ka thih ni ah chuan maw. He a fa hmuak tur hian Lal Isua hian a lal thut phah ropui thawhsan hian a fapa Amen. Kuangkuah tur hian a rawn thawng a, min rawn kuangkuah ngei hi kan ring a ni. Lalpa hi ropui tak zet zet asin. Chutiang hun chu kan la thleng dawn. Chutah chuan maw hmangaihna famkim kan chen tawh ang a, chatuana fak hi a mak lo a nia. Chatuana fak hi a mak lo. Kan hak thei lo, kan ril a tang dawn lo. Hlimna a lo thleng a, harhna a lo thleng a kohhran a, kan lam te kan kham thei lo tawh. Mahse kan chau thin a, kan hah thin a, kan ril a tang thei a, kan tui a hal thei a. Mahse, hah leh chauh awm tawh si lo. Lalpa fakna thlarau boruak hmangaihna famkim kan han chen tawh tur zawng zawng nen hmangaih an chawlh tir vaih che chuan Pathian fak hi e fak leh hun i nghak leh ngawt ang vanah chuan i chak zek zek tawh i hun lo thlen hun kha maw chutiang chu mi maw ni van hi kei chu heti sa an chu ka rilru awm dan a ni. Le ka sawi tui leh duah thin engpawh ni se nichina ka sawi ang khan hringmi theihna a lo san zawk pawh leh a siamtu ropui zia an tarlang thin. Kross-ai hian tlawm zawk awm se, bawlhhlawh zawk awm se Lal Isu hian a la rawn thlang a chhan chu min hmangaih loh khi a thei lo a ni. Tui in chet thei lo. Pathian ropui nan min hmangaih loh hi thei lo tih kan chhang e.